hi chui chuan ti hian a suya mu mang ka neya chu kamu manga chuan midang te angin pa ngai takin kan lo om veya limna hadam thak tak midang te nei thin kha tinge kan tan hian harpi ke mem kan du zong chu in hmangaya in ring to na in hlut to na rei tak chung om tun mai chawani atia miswal pa chu sayona no panlaya achena china chuan vakalin khoya nge om tisapin a message ton chu a ena hi chui mu hil thalak chu lo thonin pek sai na po local don kan panhi in ti du nang ti chu alawin ziaka ahnunga mi pakhat kal thoma sia chuan nangma hi mi master chu tin avahoi pheya doje chu alo ding reng miswal pa run message ti turun shil chin tu kha doje fe khelo ni anni pahni hi mai chana online mungai ho lo bok khoya nge hong he chui chu oma tinge do ti soi ati dek deka doje chuan nangma hi lom dot soi chu tin abet ken chuan alua a hlap ta chura ama to a Mr. Ziongan officer on call tumpo khan lekha khan a che sa zia kha doje chuan rukin lekha chula a pensila thai tumin thilin jiak chu a shele thei ta thowa chuta chuan vakal vein in chunga thoma sia chuan awa bi thata a miswal pa khalo omin Mr. Ziong hne na chuan khoya nge kalitum kalaka changa tlan chen na tur thil ti ineyem ni ati chuan Mr. Ziong chuan du tok ro I thil ti ve kani ti ka sia ti boi to su tin miswal pa chuan niusa minlo muami chuan mela chu iwa shilta a atile a Mr. Ziong a bok chuan khanau khan ti swal pakhat ma nelo ipule inule patena lom tha tumche ani lo sok chunga tinge phubala ki tum tia a hanshil chat po chuan thinrim takhian ti swala nei lo ti chu enge omzia kumtam tak chu kanuna chena sin ka hmingin anunga ati lai te chuan doje chon lo ngai thlo luk hle Mr. Ziong a chuan lo chan chuak lo tur chekania sin Mr. Pek Jang Hoan tha che tum khan lo thei tir hle hle tur che khakania ati le chuan atlai to in chirinom zia nei to lo alampo changsu kati chevek don ani tin zubur chuan a vua doje chuan a huat em a unau pa thattu pek sai na tak tak jok alo ni reng ti chu a sheta a tun hun lo langin doje chuan pek sai na dik tak jokini tin sayona a phir thattu phubala ka tumwang khan sayona be kha ania miswal pa chuan min man chhuake min haiwangin hi chui chu sacha I hmangem ni kalo tel ve theinan kan pathum hian in hu khomila chang tin bet chu chuin doje jok chu a hlap ta shepa kamamo to lo che mangtha ti pa chuan luya chuan a cham lu ta tuya a hnim vak vak chuan a office ID chu arun lang chuak ta secretariat presidential office ti chu lo in siakin mela pek sai na chui shwai ve thomoi ni ti pa chuan atlole ship shipa a phur zwal sau sayo na po chu tu ti shat lo hian lo teksin lui thalak chu a thon tel boka infiamang pek sayon police iron choi ni chuan hong he chui hi a thi ni mai run ti na vathleng ve vat tuma anlo omlo longte a chuan bek tum chu muin hi chui tura chuan angaya a hlau thong hle a han keu chuan pak doje zoklek chu lo ni si pak doje harro khoya nge hi chui da tia rak fakin a cham hara doje chuan heta a omania tia lo shilin awa hoile chuan miswal pa chu hi chui phur chuan tlan chua alo tum meka sayana chuan thele thelovin om zui ngalvat miswal pa chuan hi chui hne na chuan iron harve to mo unau nu ti in a phit chuak vaka
hi chui mangang chuan kek vakin lunglian taka chuan anin sut pha miswal pa chuan alu tavin alu haimap mai rang takin saya na lam chu apan ngala i chaem tia an buailai tak chuan miswal pa chuan run su zui chu atum le lo son manin ko panga chuan a in su le a saya na chuan kara chang chuan cham chuakin amit chu a han ena nangma hem ni tien athina ur hle miswal pa chuan heta chenga kutlonga sangha man chin ve mai kha i tha hle mai ati zui le shama sayo na chuan engei du i hming ini na i du let le mi la let le vekro ka du ngai lo shim shim tin avin hle a miswal pa chuan hong he chui hi min pe bok do nem mo hong he chui chu kanu puini to do na mi ngei om tak hian ati le a sayo na insum zo to lo chuan hnekin miswal pa chuan chemte chu aron phoi chuaka vi tumin saya na chu alo in dang ve sham shama do che chuan chaw tak chung hian run bo thutin miswal pa chu aron keu thal dera ma se abona lama khan apuma tak chuan chemte chon alo vit mana do che chu chunokin an boi pui ta ngal vat miswal pa chuan munom ti se ta lo enin nui chung hian min hne hle mai aron ti le a akal ta ni do je chuan thele thelo hian manla vo zui ro ati choka athi sen chuak nembet pa chuan sayan chuan chong to su ati sap do je chuan adikalom tumnei sain ibul hnaya karon oma pek sayona kanau that tui ni emo ka ti wang chein tin hunkal to chu lo langa sayona voice record chungai thlain engkim ka perfect thei hi chui du da na ni chuan adua piang ka tiang hei min tiamla kanin thak the ni chuan he phone hian minon kol to lo tiam ro tia hi chui apyak na khan atithin ur hlea khama changa nam tla tu po kha keima ka ni ka chung ku nei chun ka cha nang chia khan i du tak cha na na ve turin ka du chia tia chamin ani chuan tungei ni tinge pek sai nei ni lo khati hun chung zong zonga khan engthil nge kalo ti tin acha chu chuak hlea a hliamanat ema wang chuan ni khoshalovin awm zui ta ngalani police te anrun thlen hnu chuan akuta doje ti sen kai chu en rengin reporter ani tirte presidential officer thoktura adani te chuan doje chuan hlim tak khian lom thu te kha ashila aril ru na hle hi chui lokalin ina em arun ti chuan engkima khan karinga kidnapi ni nia po khan ama hi I phone ka chui tira bodega te po kha ka ti tir veka pak doje kuta khan ka da bok chia engti ka chang khan nge thil hi akal swal tak em asoi dikani he hmuna hian chengin sangha te kaman china atile sap chuan hi jui chuan apuan sin lai chu alo sin tir vea sayona nu chuan afapa mu chuan soitu renga shelo miswal pa chuan apu thalak chu kokin athi chama thleng chep to tiro nikum tunang huna hian athi thu kha niusa kalo ngai thla a chanel tina khan athala kan tar langa chuan min ti she chuak war thei kha mel min tha tum tu mel kha chuan ti hian ka ngai to azia lo hle mai keiman ka that the renga sin mule ka kut nge hian ati lai chuan anu chuan acha ain sum thei lo chep tinge ka kuthia balami I chapami tinge min khongai mi ate chuan ai ka in khongai jok bum ka ni I thi ti in min shila atha thu che min shila he putar hian min bumani ati chau chuan nuiwa khian ka thia ka bo kha in du fe kalom engwanga in hena local masalo nge ka ni hiaem min thatle don ti ka shat wanga lom min khung bo le anga
ati ta ka chuan anu chuan nilo kanote chan le che ka du to lo ati lai tak chuan an assistant khan a chui hruai te ron hruain electric taser chuan run so kan tuma a fa pachan nan chuan lo in dangin a lo in do a misual pa chu atan chele ta ni tun hun chu lo lang lein sayan anu chuan a pasal hne na chuan inzong mutoem engtin nge tiang hian nila ti thei shem huna chingin a lo let le ni hi engtin ngei ti thei ati chuan shem huna chuan min da mek zo ka ni hi har chuak ta che ati fin chaka nui lui vak hian van ramangin inuni mang ngai reng em ni kei chuan hadam ni hi ka nei ngai lo sin lo ti lein zong hu po ni la engtin khovel ma chuang takin I fa pa ni ti isoingam do na mi I dam chungin I en kol thei do na mi sakol kan siam chop ba ka ni lo tia kalsuna tum chuan a chhun lu tuk che ma sei hia em ani le nang hian pek jang hoa in chhun lo ve atile saka thinrim lu tuk hian tinge chu tiang ni soi chhuak her atile chak pek jang hoa chhun deuh chun omalom siapo ni la ti thei nei to chuang lo pek jang hoa chu a the to a chu naw la chu nangain a chang chak chok boka pek chung kwa hian presidential hi an ngai hlue me ma I ban san te ni ngut lo chuan enge ti thei nei ve ati chuan thin ur lu tuk hian an chung ko thlak chu a en renga ti chuan newsa chuan nimin tlai khan Sionggang police station a chuan pek sai na vo tu thopui chu manania a chenna enfia me kani tin doje in chung chu an ti chuak tel boka office lampun lo en mekin khi pak doje chenna chu mi ti sap hlomin thil thleng chuan a chhong hlom hle maya Mr. Pek chu chaim tia an zo le chuan Mr. Kanga chuan engtin nge that theyang amirin berin a phatsana Mr. Park chu chui chen anianga shemani bokang alo tia sayan nu le pa te chuan news chu lo en vein police ten miswal man lai mek an chuina lama a thopui tumpuk chu an mu chuak bokani he hmun an en fia lai hian siam shei miswal pa man nge nia sha chu moni boka rin hle lai hi a fingerprint a chang chuan nina nei lo chung khat tu ma nei lo ani tia an ngai thak pa chuan sai na chu kolan tuma ala du ngai lo police pakhat hian run biain doja computer an chuya mi pahni a hek thu te chu lo shilin pakhat chu sai an hek nan niin pakhat le chu a thopui miswal pa hek nan khan a mang thunga chu thil chu mang ve thei tur chuan huna du rei do ne ma wangin ama pak doje nge piak mai chu a chazo kang tin sayan chuan doje chu awa muta ani chu damlo khuma kutkol bun chung hian alo chua jinglama khan in tha mai tumin a kut chu lo zai boka sayan chuan I phuto ki hmuni ma se I hria thiamom tho mai I phir pui that tu I lo thopui char sia mia taka a chwa chia I ruakin I zakleang bodai maite I cha kanga bumini wangin kachunga phubala kituma ma se hi chui tinat itum hi chu tol tha tumna ni ate chuan doje chuan mindem ngot theilo pek sayo na angin nuam takin inuni mangani lom ni tin lo changa sayo na chuan itidike keima tiamin kan thil ti shimna cheu kan muang ma se man turin min pui phot ro ati chuan oilo takhian pek chung kwa thuruk chu perfectin herama thu neina sang ber hi ikal sanang mo koi don lo bumnon kani to lo fang alo tilea ani chuan tinge min run ven himsi imi huat emem chu kalo ni lo mai thei tin voi khat chautal chu ingai to ve to em khongaina lantir ka tumani lo shimna ti hniami tu chuan police te thopuyang che tia kalsana tum chuan to che chuan
Midring hel ngai lawa mi ka thil tum tik tak isyang ti hlavin kom ring china a chan chu mi mutlang vek chin sia ati sap chuan ka ring chea tuma ka ring ngai lo ma se nang chu ka ring che ti in apan hnai lea atlai to ti ka sia ma se tu na hian min ring thea ngem ati le sap no pang hawan phum na po chu lo hai mekin ru ro le an phe khok bun te an marbul te an lai chuak hloma yuri po chuan sangu bula chuan ani chuan Mr. Johnson soka chuan sayon chu ayen kol seliana an fa tak tak thianga an ngai to chu lola thilovin sayon arun tha tuma chu mi swalpa chu men sunai mu no pangkha aniamo tin thinrim tak chuan a soi sok soka sayon khongai thak harsa tin amal ngutang mani chawin azep kha ngayanga pachang taka umreng ngai lawasin ati chuan sangwa chuan alo nui sat chok akut chu man thutin lo en kol tharo o sayan chu mimal thil soi chok chin mi ni lova a shil che ni chuan green light ni chu kha kolla thil te dun ro u atile zung zunga chutia ati lai tak chuan sangwa chu sayan chuan ron kol thutin en ta che inin zom tlata lom tien a phur lutuk sayan chuan no pang ru ro te an hmu to thu chu ron shilin police station lam chu an pan ta ngala no pang thil te chu muin tu te nge an ni chu an lo zot ngala lung cheru tak ka pan hnain marbul chu ko ka hi kata ni hi in marbul na ka chana yong se ka pe ya zungbun hi minwo ta nia tin soizum harsa ti tak hian anu in alo le tur thu tiampa ape kania alo le tle chuang lova tin yuri chuan batch motor lem chuang chu lo kok vein hei chu jinyonga ta ni tiro motor ngai na tu li jinjong kha alo tia pona chuan sangwa chuan an thalak hlui chuenin angui hlea ka chante min shat puya wangin kalome ka mi shat tua chuan ila hlim thei pera nun hlui dom lo tak ka shat chuani te hian ka in sum thei pha china kalome tin an chu dun renga inai po chuan pek sai na tak tak chu alo ladama tha a vo tu cheu hi alo ni renga mo shat chua ka nei kano pan lai khan yojina chap kha ka shata wangin ka wa chua ka chuta chuan no pang ka hmuwa kanin rual vela ka shata wang khan pek sai na ni kha ka ring maya ma se pek sai na ka hmu khan khaminia ka hmuai khan alian de iso ka chuan ama ani le lawan yang ka tilia chumi hnu reivak lawa chuan che chwal na kha thleng ta chuan pek sai na tak tak jok chu abo ta ngala ati ta ka chuan hi jui chuan ani chuan accident ani lo iti namo ati sap yojinan pek sai na an thuruk tlat mela mu wang khan lo ni ta se ati mek lain doorbell chu aron ria anu lo ni thinrim takhian tianga inom te chuan presidential race in ti chianga sin president ni mai tur mo nui ni theidon lawasin yang hua construction chung kwa mi kha lo nei tir tur sok chekania sin ka thiam lo ani ni lo ka thiam lo ani le lo sonu wang vek so ni ati chuan hi jui chuan keipo ka in chir ka hmangai che hi ka in chir ani ati sap anu chuan in nai chong wangin tuna I chong ve ta mo alo tia I thu oi kha ka hmangai na lan chhuat tir dan ture mu ka tia I tianga ka omani chuan min hmangai ve kha ka be sei chin ma se tuna chuan hmangai tu ka nei ve tua I tianga pakhat chawin anur hi ni lova ka thuoina ang po hi ani heklo ati chuan anu chuan katana ti ka niami nun chazo ki nei theina na ti ka nia sin atilia keima wangti zia su
ka ngai thato don lo che chuan president mo nu ka ni ngai don lo har chuak ve to ro atita anu chuan hu chuan inai chuan in nei ma le kha run thon tu kha ka shelo ka ti kha ka she to in ka shia atia sayanan in a lo thlen chuan bati chu moi takhian alo in che chapa hi chui chuan akor le sak chu lo in belin arun pan hnaya sofa chuan thutirin envelope chu apea kha in nei thutia mani hi I chiar kher ngai lo hi shiala tok pakhatna mi pa in chena nor theilo pahnina engdin huna po in chen khapurani apathumna kanin neiti kan puang zar ve kang hi bo chhiata ni chuan un billion ni choe ni ang ka she thiam ve to e tin hunkal to chu lo langa katan chuan khami mate khana ni ati kha lo langa a mate to in itia a hun cha shelo maila kumthum liam ta khana ni in nei ma a DNA report in nai thon tu kha nangmai ni tiro tin a ma to a in nai ne na anin piak na chu hmuwa hong he chu in Yonghua construction chung kwa mi nei do na mi plan lo kangin in ne na chu kan kalpuyang ma se monu kan thla kanga nangma ni lovin inaw zo ka niang tia thon kha lo ni hi chui chuan atira chang khan mi ai o mai ka ni lo inupui tak tak ka ni heng thilte a zo fe khuna hian min nei theangem ati sap chuan sayana chuan nilo heng thila zo fe khuna hian keiman in nei puya ka so mangche ti na fop ta atu ka chuan police pakhat chuan doje bula chuan mi pathum te chu mi pakhat puina hmangin tu tengen ni kan she thei tua ma se pakhat thi kan la che thei lova tin a thalak chu hmuwa a han en chuan a u naw pa phekhok nge kha lo ni ano pan laia a u naw pa min suna lut run chuak le ta si lo a kolum lum lai chu a swang to le ta a in sum zo to lo a chap por pora saya na chuan fa mulein phuba kalak zo ka kalbo wang mi ka du tak ne na omdun reng ka duani ani chuan nang ve I una pa thi chu a poilu tuka ma se inun ve hi kha pa thiam lo fe kha ni minun engzat nge ati chhia don kan ti top wa tanga ya ni ati chuan doje chuan man photila kom le dan tur chu ka ngai tua chawang pek saya nai ni lo ti ka shat khan kalom lu tuk ati ve ta a investigation team ta chuan bo zui ngalin an leader chuan pak to che khan khapa thil maneng ki ma khan spy chip le tracking device ada veka a phone ale alir theya te po ada vek tin an chhuilai pathum zinga pahni chu man to lo niin pakhat le chu man lai niin GPS mangchuan a omna an chui ta ngala hi chui le inai te chuan Mr. Honga chu fa hmuin miswal thopuyan man ti kalo shia tunge miswal ber chu tia azo chuan hi chui chuan lo changin tunge ni kan sheto lo tin tunge ni atile maya hi chui chong thei chuan a chong ei lo inai chuan makpoi ti lo nie ishelok vek tuang mu mai inei lo tak zet ni pa alo ti chuan soichun zom wat ro tu mo miswal chu atimuka hi chui chuan ka soi main zo du cheka nei tin inai chuan car accident kha tinge I hlia khuwa chairman pek jang ho nen khan engin rem siam na chia nge in nei tin an zot ta hunkal towa chuan Mr. Honga chuan chairman chu silaya tinin kafate sutu kha Philippines thlengin a in puan theinan ko umzuya chu wang chuan phadu su lo tin chairman pe ka ti tira nei ti chu asia ingai to chiang me mo
min ka hnuwa engei la neyang ka presidential campaign a un billion somlai I investa if a pai chana min ka phei chuan puisa po I chan vekang chu I duami nangma chia chan tui ni lo chuan a zia dewangem tuna chuan an leng dun to zok nge yang if a pale ka tu pa te piara lampan dunin a chamayem ati zui le a chairman pe ka thi chamalo thlen chuan urson takin hunan manga Mr. Honga hi juile inai te chu an vocal vea Mr. Honga chuan a motora chang chuan silai chu phorin alut vea hi jui ngai thatheilo chuan saya chu awa bebok Mr. Honga chuan chairman pe ka thlak chu kap ke chhuain ka shil to che ni lom ni kha thil kha alo la damani chuan ke ma nge in a ke mora chungin ka chan somang khoya nge om tia silaya Mr. Pe ka atin lai tak chuan in chu aron puak tura chi ai tak chuan an tlan chuak ta sung sung mai miswal pa chu hun ser chan ma to khan alo om reng to hi lo ni police te po chuan miswal pa om na chu lo shetuin anron kalmek thu chu sayona anron shila inawa thlen chuan kang mei chu alo darna sa to hle inai chuan hi joi hmu lo thu lo shilin azong ngal vata miswal pa chuan ron kolin pek sayon ka that don nia inupui hi ron tin hi joi chu motor khal tirin a ngonga chuan chemte hiana tin renga ithil hutber chu ka shetue ati chuan sayana chuan fin takhian pek sayon ikut morpua ikhoyani vai chuan ka thatang che kaltir ro keima lomi tu chu ati chuan tikhanom su teyom kha chuan ka phur sawania kalati chelo che lo ngak ro pek chang hoan atupa hi lotlingin chafam ki ma om turin a dua nangma ang che hian chu ka thlentir theilo a thana changa ron tho chuak zok turin ka siam don hei hi chu ala be tham lutuk nanna tak tak ka sha tir don che a chan chu ka thi tur kha I thlir liam ringotha ka thlir liam ve don che inun na ta na I dil lai ka thlir liam ve don che tho chama om dan ka sha tir ve ngei che ngai I rim tui tak chin te kha thi sen rimina khat to nga I tuar veang ati chuan sayona chuan hi chui chu hlausu ka local don atia hi chui chuan local su ka soi to kha voi khatal chu ven him che ka du ka ti kha ka hmangai che ti shareng ro tin chak tak chuan a khala miswal pa hne na chuan bul ka chan to chuan ka top san theilawi ti kha a top kan thlengang tin kongsir dang tu chu supopin atlan liam ta sayana chuan phone chang chuan lo ngai thlave vekin are tamak boxi mitui luang chuak zoi zoi hian hi chui chu kawa amangang hle thil thleng chu news a chuan pawng halin hyongjin a chuan a reporta chiang han luya tlan liam motor chu moni to he chiat na hi ana se em a kongsir dang tu po a thler chevekani motor chu meter som hne hla a moni a chuang te ro chu munlani lo chui chiana alan danin pek sayana nupui chu kidnapani hnuwa motor hi khaltirania ti chuan spokesperson pe ka chuan adin hun chel lai chungchang puang donin pressa ko pokani atia sayana chuan thu soitain hei hi soima sak ka duwa thil thuru ka nei ani ke hi presidential candidate pek u yang fapa ka nilawa chairman pek jang ho tu pa po ka ni heklo heng ka ni na te hi dot ve kan ni katan ni lo ka chungchanga thu di kom chun chu nupui ka nei ani ka nupui chu ni hni kal ta khan minun vo chin tu khan a rubawa chui mek niin a omna kan la she theilawani in ma hian spokesperson pek sayana angin karon ding chuak lova
pasal lang zokin chu wang chuan thopuya ka som chewani tin hi chui thlak chu atar langa kanu pui hming chu hong he jui ani kumsom hni paria ta upa finga le in churuk a boni hian korduma ha a phekhok duma bun bok asama seya presidential officer sign language interpreter ani bok tin acha chu chuak hleya ti saklo kalani nga lutuka kalati hlim lova hun kan nei tamlo ti lo shela chu engkim kapitur kanu puyomna in siani chuan khongain min shil don nia kanu pui him taka alo let lenan in thopuina kangen tak mewani tin hi chui thalak chu a thler zui vongvonga ahma zan khan hi chui bula enga tinge kalo pian fe tin ka ngai tua china ka du lo chung minun ka hmanga tinge kalo pian fe tin tuna chuan a chan ka she to in ka shia pek saya na anga kanun chan chu nangma hmutur che hian ani tin lungchim tak hian anin kwale a